zan rei to taka hian nu pakhat Ross an ti chuan an adopted fanu Sharon an ti chu zong turin an in pon lama chuan alo kalkula an fanu chu mangang taka avin chu a au thom chu an pa Christopher chuan alo hriat vele chuan manmo tak chuan an fanu zong tur chuan atlan chuak ve ngala Ross chuan an in bula luite chu zo in chumi mor to pa chuan lengkir sang zet mai hi a oma an fanu Saroni thau ala chu lengkir sang tak ko bula chuan alo ding veng mai hi alo nia a hriat ve dana la chuan lengkir mong thuk taka chuan kang meina satak omin chumi kara chuan mai cheno pang pakhat hian alo aw lom mai hi alo nia chutia chuan thlaka tum lai tak chuan anu Rosi chuan alo chan man lau maya chutia nuin aron chan to nu po chuan har chiang mang lo hian Silent Hills ti chuan ala aw chiam maya Christopher po chu rang taka ron thlengin a fanu chu engkim ma that to thu chuan alo hnem ve boka kumhni aliam le hnu chuan Rosi le fanu Sharon te chu phul nuam taka hian inkom dunin Silent Hills a akalpui tur thu te chu a hrila a tho ata pianga Silent Hills alam zia thu te chu hrilin ma se Sharon chuan engma a hrel lo thu chuan alo chang ve thunga Christopher hian anu pui Rosi chu biak po tum chuan alo phona ma se a betlang thai hau lo an trip nei tur chung chang chu a pasal hi alo hril mi alo nia Christopher an Rosi browsing history an en chu khoro san to Silent Hills lama kalan tumani ti chu a hrethiama he kwa hi kumsum thum liam ta khan an kho omna leinoi thuk taka kang mai mit thei lo a oma wangin an lo in thiar filim vek to hi alo nia Ross le Sharon chu Silent Hills lampang pan tur chuan an motor chuan an kalme ka zan alo ni chuan gas pama chuan petrol te chu thunin afanu beka lem ziak chu en sakin makdeu main mun kang ni om tak lem hi alo in ziak chok maya afanu hena chuan izem ni ti chuan an zota ani la chuan aziani lo thu chuan alo changa makati in ati hlo ema wang chuan atrap taringut mayani anu fa bawro ka wang chuan Miss Officer Saibil chuan alo thli thlai reng maya Rosi chu in chung lama chuan bil petur chuan aluta heti lai hian Miss Officer chuan Sharon chu ron pan hnain thil chu alo zota Sharon chuan mikhuala biak ngai lo thu chuan alo changa no pang thatakini ti chuan akal san le ta ni Rosi chuan keisiam hna chuan Silent Hills kal kong min hril theim ti chuan azota ani chuan kong om to lo thu chuan alo changa chu mai pia lama akat chu a man thei lo thu chuan alo changa chutia ka ta man thei tak lawa chuan a poisa fai chuan a petani apasal Christopher hian akat kha alo block sak hi alo nia Rosi chuan apasal chu phone ngalin Silent Hills a an kal tur chu adan theilo tur thu chu hrilin an fanu chuan damdoi en kolna ama mo thu le arang lama ron ho pui tur chuan alo tia ma se Rosi chuan damdoi en kolna lam ama mo lo thu le Silent Hills a chuan an ma mo channa a omarin thu te chu alo hrila Rosi chuan an fanu Saroni chu an lak ma hian Silent Hills a hian alo cheng to ni te chu aring dewa an nu fa chuan Silent Hills lampang pan chuan an tlan dun lea Miss Officer Khan lo zein an motor chu ti ding tur chuan atia an hmalok signboard a chuan Silent Hills chu nai takani to ti chu vahmu in a hrethiama ti chuan rang tak chuan a motor chu tinungin atlan zui le ta zo kani police officer nu Khan a phak mai lo nan ti in chak tak chu atlana an hmalama kongpui in block na gate po chu asutlanga heti kongpui atlan mek la hian meichia tu ti po hret lo hi kongpui a hian alo lang thut maya asupa lang ti hlo na lama chuan an mani zok chu an accident pha ta ni atu khwa lo wara an har chu chuan a fanu Seroni chu alo om to lo ani ti chu a mungal thuaya a na lai vela chuan mai khuni om tak hi jing phui do mupin mai wap la chu atla deuh reng boka a na lai chu hrelo ma se a fanu zong tu chuan a ar mai ko chu ve taringot mai ani tlemang kal do hnu chuan signboard a hian Silent Hills ti hi alowin ziaka Silent Hills chu an thleng ta ni ti chu a hrethiam ta ngal boka hetia ghost town khoro santo akal kol mek lai hian ladeu taka me cheno pang a fanu ni om tak mai awa mu chuan rang tak chuan a zuya basement step thui tak mai na chuan vain chui lutin basement chu azuk lut thla chu alo thim deuh ri maya thom dang lam tak mai hi a hre zui boka lighter chu chi engin akal hnai zela melrap zet mai banga lo hi mu in a hnung lam panga la chuan
naupang kang ut thual mai hian alo ban ve trual mai boka heng ho hian lo potin a hlau lutuk chu au chiamin an nuwa phei chuan a thidang zui ta ni chuta heng ram huai ho hi an ran le ta veka atuka a har chole hnu chuan a fanu zong tur bok chuan e ghost town a hian atlan ko le ta chiam maya homeless pakhat dalia chu awa hmuwa ani po chuan a fanu hlau thu chu alo hrila rosi chuan a fanu loket chu hmu in dalia chuan ka fanu ti chuan lak sak chu atum tamaya a loket chu sakatuma wang chuan manmo tak chuan rosi chu atlan chi a engmo chen atlan hnu chuan a motor da na kha awa thleng hlol maya a fanu lem ziak te chu leya chuan lo tla in an en chu school kang lai lem hi alo oma Apostle Christopher chu voice message thonin a fanu chu ati bo thu chu a hrila chutia phone am man lai chuan police officer nu kha ron thlengin a fanu chunga chuan thil thalo takati niya chuan ngain man chu ron tuma khatian tlan chiat zang khan van dei thlak takin an tlan na lampang hi hria in alo zui thei hlau mai hi alo niya Christopher chuan anupui te kalna lampang nia ngaya chuan kal ngalin anupui voice message chu ngai thla in a chiang lo hle meya get ava thlen chuan police officer ho chuan lo ti dingin anupui le police officer pakhat an bo thu chu lo hrilin zon mu an tum mek thu chu an lo hrila khoro san to lampanga ve thung chuan police officer chuan rosi chu helai hmun atang hian hroi chu lo tuma ma se van doi thlak deuh mai in an let na tur lampang kong chu alo ping vek mai hi alo nia an har san na bel cha turin mi hring po ni lo ramsa po ni lo thil dang lam tak mai hi rong kalin an kap chu ataksa tang hian asit hi ron chuakin officer nu lukhuma chuan aron pera officer nu chuan he ram sadang lam tak mai hi kap hlumin an builai chu rem changa lai in rosi chu lo tlan chi a afanu lem zia ka mu school lem kha zon mu tum chuan alo kal kuala school chu zong mu in building chung chu uluk tak chuan en kuala heti la hian mi hlo om mel tak tak mai hi mu in room chu tang chuan tlan chuakin room le lampang atang chuan alut le ta zoka heta hian no pang ni om tak chu mule in chung chho na lama chuan a chawa bathroom omna hian lut chhovin no pang thir hruya an lo phor be hi a han muwa chu no pang ka tang chuan eng thilemani hi ala chuaka school building chunga mu mi hlo om mel tak tak suta in thuam te kha rong kalin room chunga chuan eng kal nana hontum chaw kong khar chu an ron soi chiama heti lai hian sawa chu ron hramin khua chu aron thim tarwai ruai maya chu chuan thil hlo uma ron thleng dona ni ti a en tira rang tak chuan an ni po chu ain thiar filim ngala thom dang lam te chu ron om tranin mi hring kang ur ruam mai te chu ron che in an khoya piang mai chu ron troin an chengala chung thil nung rap om tak te chuan rosi chu ron panin a hlau lu tuk chu atlan chi a atlan chian na lama la chuan chuk chu ho chuan thil nung ho kha lo bomin an lo eya chung thil mu chuan a rap hleya heta tanga tlan chi le na lama hian khwar thuk taka kang mai om na hi wathengin kang mai om na a hel deuh chi atia chuan me cheno pang pakhat alesan ti chu awa muwa ani chuan paper a hian lem hi alo ziak mul maya rosi lamaron hoi chia chu a thil mu chuan a rap ngang ni turani rosi chu tukver tang chuan tla chuakin atlak na bula la chuan satal tu chemlian tak keng hi ron chuakin man mo tak chuan building le lampanga kongkhar lampanga chuan atlan chi a heti lai hian police officer pa le Christopher te po chu khorau san towa high school a chuan an lo om ve mek boka an om na hmun chu in ang chia ma se an mu thei tlat lo ma se Christopher hian anupui chu a om nge ni ti chu a feel thei tlat maya anupui rim chu a hre thei tlat ani rosi hi en om na hmun high school a thau hian om ma se dimension danga hian alo om dei mai hi alo niya hei wang hian Christopher te hian an mu thei tlat lovani dimension khata an om tlan lo wang chuan atu zok te po chuan an in mu thei lovani heti lai hian rosi chu a chau to ema wang chuan tlan po chu atlan chepei meu to lova chuk chulian tak tak chuan rosi chu an ron nei to hle maya ma se van nei thlak takin police officer me chenu khan ruma chon ron pot lutin kongkhar chuan khar ngala heti lai hian satal tu khan chemsei tak chuan an omna room chu ron vitin chuk chu te chuan ron wak luta heti lai tak hian heng chuk chu hole ran tal tu chu an tham rala thileng kim mai chu apa ngai angvek mai chuan aron om le ta ni khualo war to wang chuan eng kim mai chu alo pa ngai vek hi alo niya zan alo ni piak mai khan khang ram huai ho kha ron in larin thil eng kim mai kha rap thlak takin
an ron om ta thin alo ni saroni chu zon chun zum zelin athil lo hnu chhiat to tang chuan chui zui zelin hotel pakhata hian anin chui luta hotel building chung an valu chuan meiche pakhat hian dalia hi lung hian alo voma chunu chuan dalia chu no chuani to thule afanu chena ati bo thu chuan alo soi bor bor maya alan danin an mani chi alo po hi mitam tak helai hmuna hian lo omin chung ho chuan bekina chuan in hum himna zongin an lo om meka heti la hian police officer saibil chuan room number za som pakhata lokara hian liamziak danglam tak mai hi hmu in chu room chu zon hmu tum chuan an che chuak leya Christopher chuan anu puile fanu chu zon hmu ngei tum chuan thei top chu lo chua archive chuan kalru in Silent Hills a chuan engthil chi nge thleng ti chuan file chu haya chu file pakhata chuan Alessa chu kan hlum thu chu alo in ziaka hotel lama chuan Rosile police officer nu chuan room number za som pakhanna chuan zonga hetian zon lai hian banga hian lemziak danglam tak mai hi hmu in chu lemziaka chuan doi thiam hal hlum ni om tak hi alo in tara helai hmuna cheng an mi hmu te hi witch hunter an lo nia chung ho chuan doi thiam ni an ngai te chu an lo hal hlum mai thin hi alo nia hetia doi thiam an hal hlum hian an chunga chian na sa tak lo thleng tur chu an pumpel thei don ni in an ngai ani Rosi chuan room number za som pakhanna chu painting rap thlak tak hnung lampanga chuan a omani ti chu hre chuakin an han lut chu thil engkim mai chu alo in hal fai vek hi alo nia Rosi hmu thei tur chuan Alessa chu ron in larin Rosi chuan a zui zela khor thuk taka hian Alessa chu ron langin ataksa chu ron kanga Alessa chu thok le khata chuan ron tham ralin savate chu an ron thlok chuak chum maya chu chuan khua chu athim hnai don ani ti chu a en tirani manmo tak chuan bekin lampang chuan pana he bekin hi zan lama po danglam lo wangin alo him hi alo nia bekin an vatleng chu sa khorui chiltu kal thau chu an lo pungkhom na sa hle maya hetia bekin chunga an lu vel mek lai hian Mrs. Dalia chu ama a lunga lo vom tu khan lo vom le in rantal tu rap omzet mai kha rong kalin Mrs. Dalia lunga ron vom tu chu manin ataksa chu mun nia chuan a throi bung mok mai ani vani tlak takin bekin kong khar chu an khar thei hrama sakhori chil tu kal thau chuan Rosile police officer nu chu thil thlanga chuan mo pu in an mani chu doi thiam ui chan ni ti chuan an lo tonga police officer nu chuan borok so sang lu tuk ti dai nan chuan asilai mune chun chu akapa kalpui thiam nu chuan an vaya an tong trai ngai thu chu soin an tong trai tlanga an tong trai zon hu chuan Rosi chuan an ho tu nu hna chuan afanu chu zon mu pui tur chuan angena kalpui thiam nu chuan afanu chu zong mu tur chuan ram huai dimon chu ama chon ngai tur thu chu lo hrila chu ram huai chu hlom takani thu chu asoi boka Mase Rosi chuan afanu chan nan chuan engpo ati huam thu chuan alo changa vai mai chuan saroni zong tu chuan hospital lama chuan an kala kalpui thiam nu chuan ram huai dimon omna lai chu an ko muwa elevatora an chuan don lai tak chuan kalpui thiam nu chuan saroni nu ni ti hria in man tur chuan atia saroni chu doi thiam ani thu le anu po chu doi thiam nge ani rin thu chu asoi buka police officer nu chuan Rosi chu rang taka elevatora chuang tur chuan ti in ama chuan polkal sol ho chu alo ma chona Rosi chu basement lama chuan him tak chuan achuk thaya heti lai hian officer Saibil chu ama chi chuan tangin polkal sol ho chuan an sual ron tani Rosi chuan basement a chuan ramhuai demon omna chu wathengin o rengot hian Silent Hills chungchanga thudik tak chu alo hrila khopum pui mai chuan Alessa chu doi thiama ngain an hol hle maya Dalia kha Alessai nu alo ni reng maya pomi te chuan nu pakar lawa fa lo nei wang chuan Dalia chu khuatang chuan an lo hnot chuak hi alo nia vandoi thlak takin Alessa chu school ti fai tu hian alo pong suala chu thil chu kal thau tu nuin alo hriat chuan anu hne na chuan in then thiang hlimna an kalpui ngai thu chu hrila norna anasat ema wang chuan Dalia po chuan lo hnil ngam lavin o chu alo po vea Alessa chu hal hlum tur chuan hotel room a chuan an roya hetia ri chu lam perform mek lai hian kang mai chu na sataka chokin hotel chu akang ta chiam maya police officer in Alessa wa hmu chuan alo la thilawa mase hliam na tak chu alo tura anuin afanun hmu chuan aril ru chu annat leni Alessa chuan thimlal hne na chuan achunga ril ru thalo tak puwa achunga hetiang ti tu te hne na chuan phuba lak sak tur chuan ti in hetiang hian thil chu aron thleng chhota ani melani
alai sai thlarau chu mun nia chuan in then phokin apakhat jok chu thim nani in apakhat jok chu thatna chu ania chu thil pahnih chu nau piang thar saroni hne na chuan hlan chhon alo nia chu naupang chu real dimension lama chuan lak chuani in orphanage atang chuan Rosita nupa khan an lo adop hi alo nia Rosin Silent Hills a thlen tira tanga a fanui moti kha alisai thlarau hi alo nia alisai thlarau chuan Rosi chu film khur tur le saroni chu kal pui thiam ten haralan tum ngei tur thu chu a hril boka lesa chu Rosi taksa chuan lutin bekina chuan kalvea saroni haral an tumna chu pumpel tira tumani heti lai hian cult member then khate chuan Miss Dahlia in atang chuan saroni chu an lo la chuaka atira tang khan Miss Dahlia hian saroni hi cult member te la ka tang hian alo veng him tang zo ka lo ni cult pui thiam nu fing tak mai hian eng tin tin emo Dahlia hian saroni chu aveng himani ti hre in an lo wa chup sak hi alo nia me pui tur lian tak mai chu chepin chu ta chuan police officer nu le saroni chu hal hlum an tumani police officer nu chu hal masa in na le hre om tam tak tur chung chuan an hal hlum ta ni chumi zo chuan saroni po chu leilona chuan phor betin police officer nu an hal hlum ang chi khan ti hlum chu an tuma heti hal hlum an tum vel mek lai hian anu Rosi chu rong kalin an mani zok chu no pangan hal hlum awangin thiam lo an chan tur thu chu aron soya abik takin kalpui thiam nu chuan mo aphur le zolani ti chuan aron soya kalpui thiam nu thin rim chuan a oma chuan chemte chuan avita Rosi taksa tang chuan thisen tam tak chu ron farin bekin chung mun him ni thin po chu mun dang ang thau chuan aron troi tran ta ni an hlo em demon chu he bekina nge hian alo om ta ni ti chu a ching ta viau mai ritual am perform na bel chunga chuan khwar thuk tak mai hi ron in hongin chu ta tang chuan alesa chu thir hling neya in phor chung hian arun in lara alesa chu boru ka chu rong kang chawin cult member te chuan an hlau hle maya ataksa a thir hling nei chuan cult member te chu a soisa a an how to nu cult leader nu phei chu thir hling nei tam taka tonin ataksa chu mun nia chuan a phel phok mai ani cult member pakhat amaron tha tum tu chu Rosi chuan alo vita midang amaron tha tum le tu chu alesa chuan thir hling nei chuan na taka lo vetina ti hluma midang cult member te po chu amalte te chuan ti hlumin an vai mai chuan ati hlum tavek mai ani Dahlia homeless nu tia an soinu po chuan afanuin ama phuban lata chu alo lom hleya Rosi chuan afanu mit chu lo hupin thil thleng chu mulo tur chuan aduwa mase saroni chuan amit chu lo mengin chiang zet mai chuan alesai na lo en lai chu a han muwa atu khwa lo wara an han har chuan thil engkim mai chu alo tom vek to maya alan danin alesa le saroni te chu taksa khata chuan an om dun ta ni in alanga saroni po chu ami zia chu adang deuh hlek ni chuan a hretani pon lama chuan rang tak chuan an nu fa chuan an chuaka Mrs. Dahlia chu ko har tak chuan bekin chunga chuan ala thunga motor chuan manmo tak chuan an in lampang chuan pana an inan vatlen chuan Silent Hills an thlen tira meikhu po chuayang khan alo oma apasalemo mihring tuma an mutlat lo alan danin alternate dimension danga an latang ni in alangani apasal Christopher ala chuan real dimension lama chuan an lo ho hun ngakin alo om ve mek boka atop ta